Thalai rual te kan kal khawm a, Rinpuia thihna hian ih thil hi min hrilh ni hian ka hria keimah ngei pawh kan nau Rinpuia Lal Isua Krista lo kal lehna a hnaih tawhna te ka ngaihtuah chhuak a, ih keimah ngei pawn a thlamuanna thu han sawi vel ka tum lem lova, ka thalai puite Puihna thu te ni turah ngai la thain ka hria keimah tan pawh ni tho a, a ka lo ding khat ve tawh deuh a, kum tir nge nikum lampang khan ka din tawp kha ni mai a, ih chu chu ka han sawi duh hmasa a. Hei Rinpuia a te lai tleirawl chho lai vel ka hmuh phak ve ni mai a, a bak chu ka mit in a chin a chhiat hnan ta duhawm a te muan teuh te chu sikul ka lut ho vek a. Ka inhria a ni mai a. Amaherawh chu Rinpuia'n keimah thu sawi dan lian tak mai hi a awm a, thih chhan hi a nei ni. In inchhut ve thin ka thalaipuite. A thalaipuite chona min pe chhuak tlat mai ni zanah hian. Chu chu enge ni kan tih chuan Lal Isua Krista lo kal leh dawna thil thleng tur kha min lo hrilh daih mai ni keimah chuan. Thesalonika thawngkhatna bungli chang sawmparuknaah chuan Lalpa ngei chu au thawm nen. Vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawrtawr rin em vang ṭin lo chhu dawn si a. Tin, Krista muhil tawh chuan tho hmasa anga keini nungdam a lo lawm thei chhung zingah lak chhuakin kan awm dawn ni tih kan kan hmu a ni. Chuan Hebrai bung 13 chang sawmpalina ah chuan hetah hian khawmun nghet kan nei si lo a, khaw lo lawm tur chu kan zawng zawk a ni tih kan kan hmu bawk a ni. Tunlai khawvelah thalaite ah kan tlan nasa khawp mai a. I thiamna finna a lo sang a, kan duh dan danin kan tal a, mahse kan duh dan dana kan talna hian rei hi kan min daih daih tir dawn lo. Kan nau rinpuia ngei pawh a na tlangin bench a chhiarin tikhan ni kha chanchin chu kan hun ser hmangtu khan a sawi vek tawh mai a. Ka tia awm lai reng pawh khan a hma lam huna thil lo thleng tur pakhat mah hre lo. Vawi leh khatah a nun laksak nghal a ni. Chuvang chuan vawinia ka thalaipui te amaina thu keimah thu sawi dan chuan kan inbuatsaih thar hi van pawimawh tehlul mai em? Engtik lai pawh muhil thei thi thei kan ni tih hi kan hriat chian hi van pawimawh tehlul mai em? Lal Isua fakin awm rawh se. Engatinge thalai te ka ingaihtuah chian loh thin tihna rilru ka pu thin a nih chu. A, keimah ka ingaihtuah vang midang ho ngaihtuah loh a ka ngai cheu ni miah lo nia. I, chuvang chuan zainah hian Chhungkua pa pathum chik thum sawi ka tum a chu chu lo ngaithla lawk ila i min lo ning sak lo mai ula i a tha in ka hria a. Chhungkua a nghawng dan chi dang kan sawi leh phawt ang a chi thum sawi ka tum a i chu bak chu ka sawi rei dawn lo minute sawm hi a tling emaw chu ka hre lo a. Chhungkua a nghawng dan chu sualna a pung a unau leh unau pawh kan inmelh thei lo nih hi keimahni ngei pawh kan tel in nangmahni ngei pawh kan intel. Chhungkua misual pakhat tal hi Pathian in a dah ngei ngei, dah lohna chhungkua hi chu mi van nei hle an ni mai. Chu chu awm dan chi khat chu a ni. Kohhranah sawi leh dawn aw Kohhran chungchangah hian kan Kohhranah pawh College Veng Lungleiah pawh ka sawi hrep tawh a, mahni a rawngbawlin Aizawl Aizawlah ka kal a, tah pawh chuan ka sawi nual mai a. I Kohhrana nghawng dan chu kan thiamna kan finna lo sang a, a drum te kan ti a, keyboard changkang ber ber kan duh, a changkang ber ber kan duh lawi a, kan thlarau nun erawh chu hniam tawlh tawlh mai ni. Kan hlim lawmna te hi mihring mit muah muai leh tha mai hi kan zawng tawh ni ber hi ka hre thin nih chu. Tute Kohhran pawh kan ni vek. Chung chuan kan thlarau nun te pawh a pawt hniam zel a, kan hlim leh lawm kan lam te pawh ni vek ang tih tak zetna thlarau ordain-a thlarau atanga hlim lawma lam chhuak hi an awm mang tawh miah lo nia. Mi fak ni mi fak leh mi chawimawi duh reng reng in kan hun leh ni kan var tawh ni Kohhran thil chungchangah pawh maw? Pathian rawng ka bawlna kawngin Pathian fak leh chawimawina ka chawimawina thu ka sawina kawngin mi fak leh chawimawi tur Lalpa rawng ka bawl lo. Zaninah inhma thu ka sawi pawh min sawi neuh neuh tu pawh an awm ang. A ri ve mai mai saw a khawlai nun a mawi si lo min ti mai thei. Ka awm dan ka mi zia dik lo min ti mai thei. Lalpa rawng i bawlna kawngah chuan maw Pathian mi fak leh chawimawina i neihna kawngah te hian mi fak leh chawibuaina duh phutin lal rawng i bawl tur ni lo. Chuvang chuan zainah hian Kohhran a nghawng dan chi hrang hrang mai a tam a, chungte chuan kan thlarau nun a pawt hniam vek mai a ni. Chuan mimal chungchang kan sawi leng e. Mimalah, mimal chungchangah chuan a, ka awki sang deuh hlek a min lo hrethiam deuh ula. Mimal chungchangah chuan kan duhna lam lamin kan tlan a, It's my life kan ti a ni. Hei ka nun a ni, ka thu thu tuman min sawisel thei lo kan ti vek mai a ni. Duh leh ka ruih thla bu buk ang, duh leh ngaihzawng ka nei ka awm dan hariam min min sawi phak lo kan ti. Amaherawh chu maw, i duh dan dan i nunna khan i duh lo dan in awm tih dawn che, keimah hian min en teh u, min lehlam der na pangngai pawh thawk thei lo, thil zuar a inhlawh ve mai mai ka nih hi. Chuvang chuan zainah hian entirna keimah ka insiam nghal a nih chu. Kan duh dan dana kan nunna te hian Lalpa min ngaihtir dawn lo va, vawi leh khatah thih phut phutna a thleng tawh a nih hi. A then lung leh ah pawh hman ni kum lawkah khan khawlai muhlum addict ho te niin ka hria. Khatiang mai mai te in awk hlum te an tam a nia aw. Vawi khat chu Pupuia rawngbawlna ka neih laiin rawngbawlna ka nei ka tih vang khan speaker ropui tak tura min ngai lo ula thil dang daih a nia a then hi chuan a then mai thei a. I rawngbawlna ka neih laiin tleirawl kum 70 mi a in awk hlum a, enge a thih chhan ka ti ka zawt a, zu in thin a, number four a khawih bawk a, mipat hmeichhiatna a turu bawk an tia. A in awk hlum hmak mai ni kha tiang te kha. Tlabungah chuan codeine lampang leh number four lampang sawi tur awm lo mahse zu hian kanmahni ang ngawl thuk tak a nei a. Zainah lo in tawh mi kan awm maw? Awm lo maw? Kan ingaihtuah chian vang pawimawh tel mai em? Kei ka in tawh lo vang a, nangmah ni va deuh suah va hmu si tur ka ni chung lo. Zainah chhan chhuah ang ngai ni ka thalai pui te, a in lo te pawhin zu in mi te kan chhan chhuah ngai. A in lo te pawh Pathian nei miah lo te pawh kan hruai chhuah ngai. Lal Isua Krista lo kal leh dawn tawh. Vang kana thleng thei tura kan inbuatsaih thar vang pawimawh tel lul mai em tih thupui hmangin a thu tlem te kan lo sawi ni e. A thu kan sawi te kan zat an la sawi rawh se. Le hla kha khi ta van hun nuam a ti ka lo thang veng a, chuan kan duh tawk nge, lawm e.